ole he thil viral hi asai fe na poron te lang to a zawrh tu nu ngei po hi an man chhuak to an chhui chhuak an tam karah hei thil dang hi ada to maya aril chet la khomai som to na thil mani se an chilok taila Serchhip mi ni lawa mi hi viral video hi man chhuak to ni ti to lo turin an chak nge ngia Serchhip bazar nu hawa ti mall phawa an chinlok taila an tram lei hi tel thap pa tel hi ti hian an tel thapa an non lo phera hi chhunga ala yan lo da ni chu hei Serchhip bazar an tram ani hi a chhunga alai Serchhip bazar ran zawrh ve duwa chuan in zawrh an phal saka ama hi khodanga mi ni nan sei boka chu po chu ran talanga ro pui chhip ni nan sei ne hetia ran zawrh tu no a chawhmeh leina hi kitaka ti hian a oma hei hiani an tam zawrh ho zinga po hian ril chet la ko mai an tram tlem te bela apon lama alang moi ti in achung lama thil dang khoda chawhmeh nge chawhmeh tri to lampang ani mela hei eng do reule ngala hetiang du thing hi kan lo om mi zo Christian te hi thai te hetan thuzia hian chhiar taila soifia na august ni kwa inrin ni Serchhip bazara puef khamlena an tram pui lei chung changa moilo taka video viral Serchhip bazara thu titan thumol pho thlak lo langa thodik chu hetiang hian e hian tram pui zor to he pel bo sei ro pui khwa mi ne keini Serchhip bazar welfare association te hian ro zau tak poin kan thenam khwa mi ten an thlai tharte bazar chunga an ron zawrh fe theina tur munte lo siam sak tlapan nia chim muna an zawrh ngei chuani e video viral kan hmu vele kan in zong chhuak ngala man chhuak ngal nen ama po hetiang tile tolo tura zil ho ngala ne hetiang moilo taka thualo thangta hi association chuan poyeti takzeta thlengnon le tolo toren kan bai saya ma po kan la zuyang mi puimin dor thin tu te poin min thin shik meilawa lungsi taka min dor chhunjom zel turen imidu sakna kan ngen ngal cheu ten thuchon ron siama Serchhip lamin Serchhip bazar welfare association Serchhip Mizoram tin thuchon ron siama ne